Pasaltha Thangsela then 24 na ziaktu Zela Bawi Tlung. Thangsela te chu thui tak an kal tawh tih chuan Thangsela chuan Pasaltha Huluai hnenah chuan Ka pa, Lalfanu hi a chau tawh mai dawn a, Kan let tir tawh mai dawn em ni? A han tih chuan Pasaltha Huluaia chuan, Ni lo, kan khawthlengin kha nula kha hruai ang cheu, a tih bul hmuk takah chuan Thangsela chuan, Eh, ka pa, enge thil awmzia? Engatinge kan let tir mai lohna chhan chu? Tia han zawh chuan Pasaltha Huluaia chuan, Kha lal rilru buluk tak mai khan kan thil tih min thungrulh nan chet lak a tum leh ngei dawn a. Mahse, chu chu he lal fanu hmang hian kan dai khalh ve tlat dawn a ni. Inrema a fanu pek let kan tiampui theih chuan a tha ni mai a. Chumi hnu lama chet a rawn la nawn leh nih chuan kan chhu let nek tawng chu. Amaherawh chu kan dawh hram hram a ngai ni. A tih takah chuan tlangval te pawh chuan pasal tha thil dawn thui zia chu an ngaihtuahin mak an ti hial zawk a. Thangsela chuan Lalfanu chuan melh vang vangin, Nula, i van a duai hle mai a. Mahse, kan Lalkiangah chuan hlim takin hun i hman theih ka beisei a ni. Tin, i pa hian min do let a tum a nih vaih chuan a chunga thil thleng tur hi mang lamah pawh man ngai hauh loh thil a ni dawn tih hi lo hriat tir ang che. Kan kar boruak a che hle thei a ni tih i pa pawhin chiang se la, chu chu a tan pawh that ka ring e. A han tih chuan Lalfanu chuan kam khat maiin a chhang lo va. Thangsela pawh en lo chuan hnuai lam chu a melh a ran reng mai ni. Chutah Thangsela vek chuan, Khaile, tlangval pathum ten kan hnu rawn chhuina lam khan kha zawh leh se la, kan hnunga rawn kal te tawk zawngin kal rawh se. A han tih chuan tlangval pathum chu peng nghalin Sai hnua an um zuina chu an zawh let leh ta ngat ngat a. Thangsela chuan a naute pathum nen chuan hnu dalin A kha tawk chuan an indin chhawk zak zak a, anmahni zuitun awm em tih chu an ngaichang reng a ni. Mahse, in kang kha an hrelh buai ve deuh ni tur a ni. Rawn um tum awm hmel an awm ta loah chuan Thangsela te pawh hmanhmawh takin an kal ta a. Kawr lian tawk tak an thlen chuan an hma kal pasaltha Huluaia te pawh an um phak a. Thangsela ten anmahni rawn um tun awm lo tian an sawi chuan mak an ti hle zawk a. Chutah Pasaltha Huluaia chuan, Mihringte hian ar talh dan chi khat chauh a awm lo kan ti thin a. Chuvangin fimkhur sauh kan ngai tihna a nih chu. Ngawchhah lamah kawr ralah sawn kan her daih dawn nia. A han tih chuan a naute ho pawh chuan, An pasal tha chhawn khauh thusawi chu zawm nghal thei turin kawr chu an kan nghal vat a. Zana rei tak deuhah chuan Thangsela te pawh kawr kam an kai atanga thui tak an kal leh hnu chuan riahhmun chualin an phe buai leh laih laih tawh a. An inpeih meuh chuan zan pawh rei tawh hle a ni. Pasal tha Huluaia chuan Lalfanu hnenah chuan, I thinlung thunun la, Tlan chhuah tum hauh suang che. Lo tlan chhuak teh reng pawh ni la, sahrang te chaw tui tak i ni tawh mai dawn a, kan zawng dawn hauh lo che ni. Tih pah chuan a puan chhin tur chu han pein an mut san ta diak mai a. Lalfanu pawh chu a chau ve hle ni tur a ni. Thangsela piah lawkah chuan a muhil ve nghal bawrh bawrh mai a. Thangsela pawh chuan eng eng emaw ngaihtuahin a thinlungah chuan Thansangpui chu a lo lang vang vang a, Palai ka la rawn tir ange a ti kha a ni a. An boruak tawnin a zir loh dan te a han ngaihtuah chuan han nui sakin hun tha chu a la rawn inher chhuak ve mai turah ngaiin chu hun rawn her chhuak tur erawh chu engtik nge tih pawh a ngaihtuah thiam lo va. Sangpui te anga hmeichhe duam leh hmel tha kum tluang atan pawnpuia pawh sawipui thei a nih ngat chuan a aia thil thlak hlelh awm chu awm theiin a hre lo va. Chutih laiin Lalfanu leh a thian Saihranga erawh kha chu Sangpui khan an hmanhmawh lu hret a ni a ti zauh kha a ni a. Takana amah zawt rawh ti ni tak e. Eng thil nge hmanhmawh nan neih chu ni tang le? Tih te ngaihtuah neuh neuh chung chuan a mitthla chuan Sangpui nui hmel mawi tak chu a hmu veng veng a. Chutiang chuan tawnmang ram nuam a cheng turin a chhing ve ta siai siai a. Hetih lai hian hmun Zokhawtlangah pawh Sairam chhuak ten an tum zawk sai kap lovin Tumpang ki mawi zet mai an kah thuin Lalbenga thlen hnu lawk chuan Saihranga chu hmelma te kut tuarin a hliam thu han hre leh zet zawng. Hmunzo Lal ropui mi huaisen thinrim hmel chu hmuh hreawm an ti tlang hle mai le. Chutih laiin Thangselan chunga fapa kaptute chu um zui lovin Huluai te rawn um zui zawk a ni tih an hriat leh takah phei chuan Lalsangtawna chu Thangsela chungah chuan a lawm lo hle mai a. Mahse, a fapa Saihranga chuan an chungchang thu chu chiang leh zual chuan a han sawi a. Ka pa, ka lawmpa hi demna tur awm hauh lo a ni. Chutih rualin kan chan tak tlangval chhungte chung erawh chuan kan hmai a uang lo hle dawn chu nih hi. A han tih chuan Lalpa pawh chu lo bu nghut nghutin. A ni khawp mai. Kan chan tak chhungte hi Senufa kan hlan ngei tur a ni. Tiin a lo chhang ve khuk a. Tlai lam thimhmul velah chuan Lalkawt kai atang hian Seipui palai rawn kal te kan ni e. Min lo mikhual thei emaw chu? A rawn tih tak lauh lauhah chuan Lalsangtawna chuan Upa Nekliana chuan mitmei zauhin Nekliana chuan dam dap hian a lo chhang a. Chutia palai hmel hmuh kan nih hrim chuan kan thudawn tur eng thu hla nge hre rih lo mai la. Seipui palai te khan Lal inchhung hi rawn kai ta u la. In hahdawm nan Lalsangtawna rap zu thlum hi han dawn phawt mai teh u. A tih takah chuan Seipui palai upamin Thankeu a leh a naute pahnih chu an rawn inzui lut ta khap khap a. Chutah Lalpa chuan, Uai, Lal upamin meuh rawn inhawl lut ta chu eng thu pawipang nge awm ta le? A han tih chuan Seipui upamin chuan vaibel han pak talh talh pah hian tihian thumhahruai chu a han zam kual te te a. Hei le, ṭuahpui leh vau ten parfung an chawi dawn ta a, tunah chuan kuhmum an chhuah a ni ta. In khaw tlangval ten kan khuan chhuahsanna pawh ni tam a lo liam ta reng mai. In tlangval ten i fapa hova in khuan rawn pan lai khan hnutchhiah min lo nei reng chu niin kan duh lo tia sawi chi chu ni lo mah se, chu chu a tlang than hmain Lalfanu chuan i inchhungah mi rawn tir ta rawih mai chu ni hi. Kan Lalfanu chu a ruak lo tlat a ni. I fapa Saihranga fa ngei hi nin a sawi a, khawnge amah Sai hi awm a? Ani pawh pasaltha tlangval fel tak, pasaltha Thangsela kut ding lam a ni a. Ani hian a ka nge atanga a sawi hi a chiang dawn a, chu chu kan lo kal chhan chu ni e. A han tih dap dap takah chuan Lalnu chu rawn tawng chhuakin, Oi oi oi, kan fapa ve hian mi pawi lo zuk sawi reng chuan le. A va han zahthlak tak em? A lo ti hlak hlak a. Lalsangtawna chuan an nu chuan melh kawk pah hian, Tai nu thin hi a, khawtuala than hmain tiin palaiin thu cheh kha maw? Ngaithla chiang hmasa lo hian i lo ui tui hleuh leh buan buan mai thin hi i sim hret chu ngai ni. A zah zawng a zahthlak ngei mai a. Nia, mi nu leh pa pawisawi lal chhungkua kan lo ni ta reng chu niin in lal hnenah pawh ngaihdam min dil sak mawlh mawlh teuh khai. Tian tawng thluam thluam pah chuan tlangau pa chu ko nghalin Zawlbukah saia awm anga a la dam chian loh deuh vangin Chhanhranga khan rawn haw pui rawh se. Chhanhranga bulah chuan engkim a sawi ngam turah ngai ang. An tih chuan tlangaupa pawh chu rang takin a tek chhuak nghal a. Chutah lal chuan palaite hnenah chuan, Engpawh ni se zanriah te an bar te te ul a. Zanriah puar peng pawng a inbar chuan thuvai nuam mahna le. Tih pah chuan a nupui lam chu han hawiin. An zanriah bar tur hi han siam sak la. Sai te thian dun lo thlen hunah thupui chu kan vai tan dawn nia. A tih takah chuan Upa Lawma pawh chuan, Lalpa, hetiang thu chu upa te inrawlhna chi ni dawn em ni? A lo tih ve vut takah chuan Lal chuan, Ekhai, thu min kam keu puitu ka upa te tel lo chuan kuhmum pawh ni la ka par chhuak zo hauh lo ang le. A han tih chuan Seipui Lal upa min pawh chuan Lalsai tawna finzia leh thudai khala thiamzia chu mak a ti hle zawk a. Chutah Lalsang tawna chuan, Khai, hei kan thu hi kan kum upa Pu Chalkhuma khuan min ngaihthlak sak bawk se thain ka hria. A han tih chuan upa dangte pawh chuan, A ni ngawt teh tak e. Ani kum bih tam thluak nel. Tlan koh nikhua te pawh hian koh hawn thei lo a nei ngai miah lo an tih tak kha mawle. A lo tih takah chuan Lalsangtawna chuan a nupui chu a tir chhuak ve nghal a. A hnu lawkah chuan tlangau pa hovin Lalfapa Saihranga pawh Chhanhranga nen chuan an rawn inzui lut ve hnak hnak a. A hnu lawkah chuan Lalnu leh Kum bih tam ve tawh tak mai Pu Chalkhuma lua kel sam to var bak tawh pawh chu an rawn inzui lut ve bawk a. Seipui palai lam te pawh an inpeih takah chuan Hmunzo lal inchhunga an rawn palai chhan zawng zawng a che pakaia a han sawi dap dap hnu chuan Lalsangtawna chuan upa te chuan enkual dan danin kum bih tam ve tawh tak mai Pu Chalkhuma chu an thlek ta thap mai a. Ka Pu Chal, ka rawn koh tirna chhan che thu hla chu tunah chuan i hrethiam tawh maiin ka ring a. Hmunzo khaw chhunga i kum bih chin bih hi an la awm loh bak a. Nupa chungchang hmeichhe tlan thleng mai hian nang tluka thu zeh ngah tawh hi an awm lo va. Hemi kawnga lal leh upa te min awi tur hian kan ko ve ngawt mai che ni. Tunah chuan i kutah kan innghat e. A tih takah chuan Pu Chalkhuma chuan aw khur hlak hlak hian Saihranga chu a han kawk ang ve vo a. Tuibur dawn tiat lek khi in nei a, in len ve em em mai chu ni si a. A han tih tak daihah chuan Lalsangtawna meuh pawh insum zo lo chuan a nui chhuak ta hawk mai a. Lalupa te leh palai rawn kal te mai bakah amah Pu Chala ngei ngei pawh chu insum zo lo chuan a nui chhuak ta hawk hawk mai a. An nuihza zualpui reh takah chuan Pu Chala bawk chuan Lalfapa Saihranga hnenah chuan ti hian a ti a, Saite, Seipui palai te thu rawn ken hi a dik em le? I ai upa ten i kam chhuak an ngaichang a nia. Chumi zir chuan vuak fung khawng leh nem hman dan tur chu kan hre thei chauh dawn a ni. A han tih chuan Saihranga chuan nu leh pa chuan entawn zak zakin a farnu pawh chu a han melh deuh zauh zauh va. Chumi tum zet chuan pasal tha meuh pawh a inngaihtuah buai ve hle mai le. A rilruah chuan Thangsela thla chu a au mawlh mawlh a. Thangsela anga fing zova a inngaih lohna chuan A ngaihtuahna chu a tibuai chu chu khi a ni ber tawh mai a. Chutah aw han thian hruk hrukin a kiangah Chhanhranga chuan nghawk zauh pah hian ti hian a han ti a. Aw, ka pa, ka pu te u, Seipui Lalfanu Sangpari nen chuan kan che sual ngei a ni. Lalfanu chuan dawt a sawi hauh lo ve. A tih takah chuan Lalnu leh Lalpa bakah A farnu leh chhan hranga te pawh chu an thaw ve huai huai mai a. Pu Chalkhuma erawh chuan Saihranga khupa a tiang a han khawn kauh kauh pah hian, Saite, a nih leh sawn angin nge kalpui duh a, nupui atan i nei dawn le? Nge nia a nu tel lovin naupang lo piang tura chauh chu i duh zawk le? Hetiang hunah hian mipa inthutlukna dik tak khi insiam a ngai a. Chu chuan thui tak nghawng a nei thei a ni tih hria la. Hnamchawm hmeichhia hian Lalchi leh Kuang ten pawi an khawih hnua an hmai a uang leh thin si a. Ka fa ni lo ten ti hnuhnawh a. Hmeichhe nun duhawm tak chu dam chhung ser nungin a deh nat vawng vawngna khur thuk takah a hnuk lut fo thin a ni. Nang pawh ngun takin inngaihtuah la. Nupuiah ka nei duh love i ti nih vaih chuan Lalfai nihna avanga hmeichhia tei lemna kawngah hian zai kai tawh dawn hauh lo a ni tih hria ang che. Nang zawng nu leh pa zilh ngai loh fai nih loh kha. Mipa takin thu han ti tlang la. Chu chu i nu leh pa pawh hian an pawm ngei tur a ni. A han tih dap dap takah chuan Saihranga chuan. Lalfanu chu a mualpho ai chuan ka nei ange. Tin, inneih kha ka duh sa hrim hrim a ni. Chutih rualin kan lo invawng fimkhur seng ta lo erawh chu pawi ka ti khawp mai. A tih lai chuan Pu Chalkhuma chuan aw han thian leh khukin Seipui palai te han thlek ha pah chuan ti hian a ti a. Umm, tunah chuan kan thu chu Saihlum per chu ang nal nal a chiang a ni ta. In ha zeh kam dik lo deuh te la awm em? A han tih chuan Seipui upa min chuan, Hmunzo upa te leh Lalchhungkua te, min lo dawnsawn danah kan lawm hle mai. In thu min peizawn puina duhawm tak hian engtik emaw chuan rah duhawm tak a chhuah ka ring a. Khaw dang palai ten in rorelna inchhung nunphung an hmua an sawi nin loh chu Tunah chuan kan mit ngeiin kan hmu ve ta a, kan beng ngeiin kan hre bawk a. Nia, inhnen kan lo thlen huna kan indawr dan turah hian keini chuan kan huphurh lo thei lo va. Chutih rualin keini chet chan ngai hauh lovin in upa ten an ai u te an zah thiamna rah chu a par chhuak a. Chu chu in mawina tih loh rual a ni lo ve. Kan thin a dam a. Paidam loh kan nei hauh lo a nia. Chutih rual erawh chuan a nu leh pa te kar tang hian eng emaw tal chu han ngaithla ve ila a thain ka hria. Kan sawi tawh ang khan Lalchhungkaw mualpho hma chuin mi rawn tir ka tih tawh kha. A hma thei ang berah thil kan tih fel loh chuan kan Lalfanu pawh a hming hliau mai dawn a ni. Chumi kawngah chuan Lalfanu pawhin Saihranga nu leh pa te hi Inkhawngaihna ngen mawlh mawlh cheu a ni e. A tih takah chuan Lalsangtawna chuan a khabe chu han tuai nauh nauhin, Ekhai, kan fanu chu a mualpho kan phal nang le. Hei, chap kan rawng a, buh tuh hma hi tin zawn turin palai kan rawn tir ang a. Nangni lam chu kar a hlat tham deuh vangin in rawn kal nawn leh ngai lo turin kan ti fel mai turah ngai ang u. A tih takah chuan Seipui palai te pawh chu an hmelah chuan an hahdam sawng sawng tih a hriat a. Chumi hnu chuan thu dangah pakaiin Sai te thian dun erawh chu ngawi rengin an chhuak thung a. Heti lai hian Thangsela te pawh khaw en chian tak tak hma chhuak an ni bawk a. Ni han chhuah meuh chuan thui tak an kal tawh a ni. Pasalṭha Huluai chuan hma hruaiin Thangsela chuan hnu dawl thung a. Thui tak an kal hnu chuan kawrte kamah tuk ṭhuan bar zawkin muang chang lo chuan an kal leh ngat ngat a. Tunah chuan an khaw hnaih lam zel a kal an ni bawk nen lenglen hun velah khua chun thlen theih ngei an ring tawh a. Pasalṭha Huluaia chu Riah khawmuan leh tum tawh lo tih hriat tak hian a kal bu tlut tlut tawh mai a. Chutia ngawi renga kal danah chuan khawthlen vat a tum a ni tih chu a naute chuan hrethiamin meichher chhi chuan an kal ngat ngat a. Chutianga rim leh chawl hauh lovan kal tak tauh tauhah chuan kawtchhuah lungdawh chu an thleng ta der mai le. Sialhawk khaw lal fanu chau lutuk chu lungdawh ngheng chuan a thu hnawk mai a. Thangsela chuan Mautheia tuipai chu an intir vatin khawchhung lam pan chuan an inzui lut leh ta diah diah a. Pasaltha Huluai leh tlangval pahnih chuan lal fanu chu lal in lam pan chuan an kalpui a. Thangsel erawh chu in lam pan chuan ṭin ve thungin, in a thlen chuan a ṭhiante pahnih Saihranga leh Chhanhranga pawh an lo lang vat a. Chutah Thangsela chuan, Kha, Saia, i ke chu eng nge an le? I ram chhuak thei har dawn em? A han tih chuan Chhanhranga chuan lo chhangin, A dam vat a ngai, Seipui kha lamah kal a ngai dawn a. A lo tih zauh takah chuan Saia chuan, Nang kha lo ngawi rih teh, ka vawrh dawt mai tur che nia. A han tih chuan an nui dar dar hlawm a. Thangselan zanriah te bar zawh chuan hlim takin Zawlbuk lam pan chuan an inzui chhuak ve ta bek bek a. Thangsela chuan chhan hranga ka atanga Saihranga nupui neih tur thu han hriat chuan a lawmpui hle mai a. Chutih rualin Sangpui pawh chuan a lo nghak hlel hle tawhin a ring a. Zawlbuk an thlen chuan tlangval thenkhat te chuan Sialhawk khawlal fanu a rawn hawn chhan le. An khaw hnih inkarah chuan remthu len then rin loh thu chu an lo bengchhet thupau pui ve bawrh bawrh hlawm a. Chutah Valupa chuan, Khaile, hei zan rei mai dawn a, Mutzai hi rel phawt mai teng u. An tih takah chuan an mut hmun theuh chu pan sang sangin Karlova chuan bengchheng hnufual bik awm lo chuan an reh ta thap hlawm a. Chutia zana tui taka muhil lai chu Thangsela chu harh leh ta hlawl mai a. Zan chu thim em avangin ngun tak chuan a beng chu chhiin Eng thilin nge ti harh tih chu ngaichang rauh rauh a. Nakinah chuan bawhbel lama thawm awm hraih hraih chu a hre ta tlat mai le. Chu lam chu ngun taka han en chuan bawhbelah chuan silai a inchhuang tih a hmu ta tlat mai. An zawlbuk chu hmelma te chuan rawn hualin bawhbelah chuan silai an rawn chhuang fuk mai tih a hmuh chuan An dinhmun tur chu hrilhfiah hran ngai lo chuan a hre chiang hle mai a. Chutah chet lak vat a ngai ni tih hrethiamin ring zet mai chuan a au ta a. In mutna atang khan rang takin lum sawn ro tih pah chuan Zawlbuk meipui bula tlangval ten insuk nawr nan an hman thin. Suk lian tha zet mai chu la lawkin bawhbel a rawn ther huang mai te vuak nan chuan a han hmang ta le. Thenkhat chuan thluak a per sawk mai a. Chutih laiin hmunzo tlangval te chu an buai rei lo. Silai vawikhat a puh rual chuan Zawlbuk bawhbel a mi te chu an rawn zuan zawk zawk hlawm mai a. Thangsela chuan Saia chu a che hlei thei lo tih hriat avangin tlangval pahnih chu Saia veng tlat tur chuan a ti a. Chutih laiin Zawlbuk chung chu rawn kan kai takah chuan Saihranga chu rang taka chhuahpui a ngai dawn tih a hriat avangin Chhanhranga hnenah chuan rang takin tlan chhuak la, Pasaltha Huluai leh Darbawnga te nen Lalin lamah tan lo an khawh ro. Saia chu keiman ka rawn buaipui ange. A tih takah chuan Chhanhranga chu timna leh hlauhna nei miah lovin bawhbel chu zuan khum zawk mai a. Chutih rual chuan amah hnaih bera hmelma lo awm chu tlawh let tawpin Thangsela te in lam pan chuan a dawk phei nghal pur pur mai a. Thangsela pawh chuan Saihranga chu meikhu mup mup karah chuan han dapin a tawpah chuan Saihranga khuh bawrh bawrh chu a dap fuh ta a. Chutih laiin Zawlbuk chhunga la tang tlangval te chuan Zawlbuka chem an kawl ang ang chuan char bang an phuarna chu an sat chat thawt thawt a. Mei a la vung tan dawn chiah tih chuan char lampang chu bawh thiatin thing ai chhe mi thing chuan pawt dawk zawk zawk mai a. Chutih pah chuan an hmelma te, an khawtual rawn luh khung ngawt tute chu an hlap thum dawt dawt tawh mai ni. Mahse hmanraw tha nei ta lo chu an chan a chau mai dawn tih an hriat chuan an thei ang ang chuan an insaseng ta a. Chutih lai tak chuan Lalmual lam atang hian Pasaltha Huluai leh Chhanhranga te chuan Chengrang chu an rawn au tir ta dawt dawt mai le. Anmahni rawn beitute chu an thal phawk phawk mai a. Hmunzo tlangval te chu hmanraw nei tha lo an nih vanga inpe mai tur an ngaih laiin an ngaih ang chuan thil a thleng ta hauh si lo va. Thingfak nen ringawt pawh mi tam tak chu an rawn khawng thu thei kha a ni a. Tunah chuan Silhawk khaw pasal tha chhawn manga meuh pawh a hrilh hai hle zawk a ni. Chhanhranga'n Zawlbuk atanga chhuahpa a tlawh thluk dawt takah khan An beih te chu an rin ang ngawt chuan a awlsam dawn lo tih a hrethiam tawh a. Chumi hnu chuan a naute chu tawlhkir tur chuan a au a. Mahse, hmunzo tlangval, ral beih thiam tia an lo sawi fo thin te chu an bu zawl an va luh chilh laklawh tlat mai si a. An tan chuan chhuah lehna hun hi a awm tawh hauh lo a ni. An pasaltha chhawn khauh ten rawlthar ten lo zirtir fo chu a takin an hmang ta a. Tlangval tam zawk te khan a hun taka nawr let turin an lo tlan hual a. Tunah chuan an hual fel der tawh a ni tih Sialhawk khaw pasal thaina han hriat chhuah meuh chuan Hmunzo tlangval tam zawk te chuan chem leh hriam dang hi an lo lek fur tawh mai a. An tan chuan a khirh zual hle dawn tih a hai lo. Chutah a hote chuan au tuar tuarin an panna lai zawn deuh nia an hriat chu an bawh ta ngawt mai a. Mahse, tlangval phan chang dar ngama mi tawrawt zet mai le. Pawisak nei tlem em em mai te dinna lai chu an bawh fuh tlat mai le. Khum chera, Duhliana, Khuangawi te chuan thingfak nen ringawt pawh tawlh an lo tum aw zawng lo mai a. Anmahni rawn hnaihtu piang mai chu an lo khawng chawrh chawrh tawh mai ni. Chu chu Thangselan hmuh chuan, Kudar lo tang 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 ro kan rawn kal dawn e. Tih pah chuan dawk chhuak zawkin Dara te thian zaho hlauh nei lek lo va. Sepa chal ang maia tal bian bian te kiangah chuan Chhanhranga nen chuan an zuang lut ve zawk mai a. Chutah Chhanhranga te unau Thangsela nena an an che tak tak mai chu le. Lu leh kut mihring taksa them te chu a per chuai chuai tawh mai a. Chutih laiin Thangsela te chu meikhu kar atanga tlan chhuak an ni nen an hawi mang thual mai bawk si a. Chutih pa hmelma te bawha an an khek chiam chiam mai zawng. Lo dang thei an awm lo tih hriat zet hian an hma zawn chu a kaw duak duak mai a. Chutah Thangsela chuan Pasaltha Huluai hnenah chuan, Lalchhungkua ten hi mem, heng ho hi khawi khua nge pawh ka hre nek lo ve. An hruaitu sawn engvanga min hel zel nge nih chu le? Tia rum ngal ngal hnu chuan ring zet mai chuan a rawn au chhuak ta. Khalaia Pasaltha hming inchhal kha Min hmachhawn ngam lo khan engtia rei nge min hel dawn? A rawn tih nghek takah chuan a awri lo hre phak khawtual mite pawh chuan chutiang taka Thangsela rawl rapthlak leh ṭihbai awm chu an la hre ngai hauh lo va. A hmel hmu phak te pawh chuan khawilam huaiin nge luh chilh ta tih tur khawp hian a mitmeng te chu a sen rum tawh mai a. Chu tlangval chuan hlauhawmzia hre lo ve an tih thin chu tunah chuan a takin a lo lang chhuak ta. Thangsela chuan pasal tha chu pan ngat ngatin amah dan tum a hma lo ding te chu an let hlawl hlawl zel mai a, tumah dang thei reng reng an awm lo. Chutih lai chuan Lalmual atang chuan Saia aw ngei mai hian, Lawmpa, dim reng reng suh. I khua, i pa lu phumna khua ngei rawn phing chiltute hi han nuai chimit vek teh le. Tia rawn au lauh lauh lai chuan Thangsela chuan Sialhawk pasal tha chu a hnaih thei ta a. Chutah le engkhaw sawi set set lo chuan chu pasal tha chu a theih tawp a han sat nghek mai zawng. A kat dawr mai a. Chutah Thangsela chuan, Pasal tha inchalin chhawn tei tawn ve maw? Khawnge i lu kha ka tan dawn a ni. A tih mek lai chuan Chhawnmanga pawh chuan Thangsela chu a thei ang tawk chuan a lo bei let ve tak na a. Thangsela chu a lo indang hman zel mai si a. Chu pasal tha naupang te chu a mitmeng a en ringawt pawh chuan a ngam lo a tawng a ni tih a inhre chiang hle tawh a. A hah lutuk chu a thawk hian a thaw huam huam tawh a ni. Chutih laiin Thangsela lah chuan a hnuk chhah sak mai chu tum lo va. Hetih mek lai hian Chhanhranga chuan Sialhawk ka lal fanu chu A chhip samah tha min rawn hnuk chhuak dawr dawr a. I pa rorel fuh lo chuan a tlangval te nunna tam tak a chan phah ta nih khu. Kan thiante thisen phuba hi in dawl dawn em ni? En rawh i pa pasal tha. In lo thlamuan pui ve em em khu. Tunah chuan dam chakna pawh nei tawh hauh lovang le. Rethei te, fahrah te leh pachhia te tana pasal tha chu a thinrimna tawng bawt a tlat mai si a. Tih pah chuan a han kuai dak awr mai a. Lalfanu pawh chuan hlau khur hlawk hlawk chunga Thangsela che vel chu enin a hma zawnga tlangval hmeltha leh pian thiam nula te mitfukna nia hriat ang kha a lo ni tawh reng reng lo mai a. Chutah awlawi rat chunga rawn au chhuakin Pasaltha zah ngai Ka pa pasal tha tal kha chu chin hrilh turin zuah teh. A han tih lawm lawm pawh chuan awmzia nei ta hauh lo mai a. Thangsela chem hriam zet mai chuan chhawn manga lu chu Lalfanu hma tla thum dawt khawp chuan a len per ta lawp mai a. Chu veleh Lalfanu chu chiau thawtin a khur nghal hlawk hlawk a. Chutah Chhanhranga chuan chu pasal tha lubung chu han khai dir tluah tluahin Lalfanu lam a rawn pan takah chuan Lalfanu chu ṭe tuar tuar chungin a ding khur hlawk hlawk tawh mai a. Chutih lai chuan Thangsela chuan Chhanhranga hnenah chuan, Awle, a tawk tawh e. In thinrimna chu hmeichhe chungah ni lovin mipa hriam lek thei chungah hrik thlak tur a ni ngai e. Kha zawng hmeichhe awm nem mai nih kha. Inbengdai teu khai. A han tih chuan chhan hranga thinrim lutuk chu han au nghekin phuba zawng a nget ngai hauh lo ang le. Thihna chuan thihna a hring anga ṭahna chuan inkhaw chhungah a ro a rel dawn a ni. Kan buzawlah min luhkhung ve maw? Tiin a thinrim lutuk chu au ta nghek nghek mai a. Chutih lai chuan Lalpa pawh chu rawn inrawlhin an boruak sahut zualpui chu a reh ta deuh a. Chutah Lal chuan tlangval pathum la damte hnenah chuan ti hian thu chah a, Tikhan haw ta ula, kan rawn chhang let ngei ngei dawn cheu a ni. Chutih rualin Lal fanu hi senu fain rawn tlan vat a nih loh chuan Kan kut kan tim dawn hauh lo a nia. A tih takah chuan Sialhawk khaw tlangval a dam awm chhun te chu hmanhmawh tak chuan dai lam panin an tlan liam ta a. Awle, khati zawng kha hemi then atan chuan lo ni leh phawt se la, naktuk zan lamah kan chhunzawm leh dawn nia.